voin hi Mars ni som ni pathum sang ni som ni pani ni lai ni ania Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tu na chuan Ukraine le Russia indo na kal zel thu thar te kanom puang le dona chumi ma chuan China thona lian Boeing kla black box an mu chu chung chang hi ian puang ma support te ang China tho theina tla black box an zong muta Mars ni som ni pakhat sang ni som ni pani tho tan ni khan China tho theina lian Boeing 737 passenger phurmi za som thum pani chuana chu thok le khata tlain tlang asua akang na sa hle ani China thu puang tu liu lu song chuan voin Mars ni som ni pathum hian thona chunga thil thleng lo chin chia tu black box chu mu ani thu apuanga thona tlak la hian air traffic controllers te chuan pilot chu voi duai lo biak po tumin bema se pilot hian a chang theilo ti China tho theina himna ngai tu pola an director Ju Tao chuan news conference sa soi chuak ani thona tlak chan dik takhi chiang tak reilowa hriat thei thuai bai se ani Zu chuan investigation an nei mek chu a har sat zia soin ro asurna sat ema wangin an chol lailok phota chumi nuwa chan chuan hathok tu ten an manro nei that berber te kengin nan tran le ti an soya media te chuan thona captain yang hongda hi apa po airline pilot luini in ton hriat anga hlea experience anei tha hle ani ati the times in a soidan chuan pilot Jang Jengping kumsom nga pariat hian ton hriat nei nga takni in kumsom ni chuang zet him takin thlona alo khal to thin ani ati he thlo theina Boeing hi kumruk chuang zet chu him takin mitam takalo phur to thina achan mu mal tak khria thei ho lova atlata mai hi amak hle ani China Eastern thlo theina Boeing 737 hi kunming khopuya tangin Guangzhou lam panina thok chuaka tlang pakhat a thokan donin an bepop thei talawani reivak lo nuwa leilama tla zuin tlang suwa akang tangal ni nan soya thlo theina chunga hian passenger za somthum panhi le achunga na thokmi pakuan chuanga chan chuak tu team te chuan helaya van doina thlenna mun hi an pan ngala ma se tu ma dam chuak anom lo ni nan soi ma se China lam chuan officialin tu ma andam chua lo thu hi an la puang lo thungani Ukraine le Russia in do tu thar lo pun chun zomila Ukraine in President Zelensky tha tum tu an man Russia le Ukraine in do na chuan ni som ni paruk lai alo tling tareng maya Russia President Putin a chuan Ukraine ne ngei tumin asipai te abu sei mek zela Russia in Ukraine an run ni tang khan President Zelensky chuan Russia sipai te chuan tha tumin min ve renga unwanted number 1 kani ati Ukraine lam chuan President Zelensky tha tum tu Russia sipai te chu an that nual to a ma se an president chu tun thlengin tha tumin an la bei thu an soyani Ukraine te chuan President Zelensky tha tum tu zinga achal lang polte Russian FSB agent squad 1 mi somni panga te chu Uzhgorod Slovakia an man ni an soya heng mi somni panga te hi Uzhgorod Ukraine khothlang lama police in an man ngei ani ti Kiev counter intelligence source chuan Bild news agency chu hrilin heng mi te hi Russian secret service agent ten anzui ni in an soi bokani Ukraine intelligence te chuan Russian aru karala che thin hne na tangin Kiev le chevela heng president ha tum tu squad te hi anom thu kan dongani ati Ukraine Ministry of Defense in talan danin Russia in President Zelensky thattura an miroi te hian President Zelensky baka Ukraine Prime Minister Denis Shmyhal le the Presidential Chief of Staff Andriy Yermak te po an tel din an soi Ukraine Defense Ministry in President Zelensky thatum tu an man thuan puan hi Russia ro chuan engma an soi langri lo thungani tin US Embassy Kiev chuan Ukraine Foreign Ministry atanga thuan don danin Russia chuan Luhansk le Donetsk lama no pangmi sang ni zathum somriat paku an threng mek ni nan soi ve bok Ukraine television channel in Zelensky an komna Zelensky chuan Russian hian inka hai kan nei theidon ani pho chuan Ukraine po hi nei to member ni kan tum lawang ma se Russia sipai te an hnuk dok ve thung turani Russia nei to ram zau zel tur hian du lawa chu tiang bokin nei to lamin member kan ni theinan ma lak dan turan hrebok si lawa engkim mai hi abuai zota ani ati
khovel sniper kap thiam bernian soi wali aladam khovel huapa silai chelek thiam bernian soi elite Canadian sniper aming wali tian ko chu tun maya Russia sipaiten an kap hlumnin media athang na sahle maya ma se ni rei lo te liam nuwa wali chuan ama ngeina dam thu soin athala ka pho chuak ta ani tuna hian Ukraine khoimolai hmuna awm mek ni na soya chu mi ti chiang tu tan chuan ama thalak ngei a pho chu thu soi chuak ani ma se phim khur thu hla awm na lai takero soi chuak lo thungani wali chuan thi tho thanin ka thanga ma se ka tan chuan ngai tu na tharmin chhop chu sak tu ani mi ta thin lunga chuan voi tam tak ka thi ji ani ati news kan hmu to thinang khan khovela sniper thaber ni hiala an soi wali hi Ukraine ramta na in pe a Russia sipaite beile turin achung le khate kalsanin Ukraine chupanin hin takin Ukraine a thlengani Canadian Broadcasting Corporation in atalan danin wali hi Canada Elite Royal 22 Regiment member lo ni to niin kumsang ni sompanga ISIS beiturin Iraq apan le to tiata langani hei ba ka hian sang ni pakwale sang ni som pakhat inkara Canadian Armed Force te chuan Afghanistan a tum ni ngot mai an lo ruai to boka Canadian unit atangin sniper a oma kilometer thum le achan ve atangin mi ka plum theya hei hi khovela mi ka plum thei hla ber record om chunani CBC nan komna wali chuan Ukraine mi puite chu tran puye du thu soya Russia mi le sa ni aya European ni an thlana wangin tran pui ngai tum ti soi langbok sniper wali hi Ukrainian mi puite point lim takinan lo lom ti hriatani Ukraine ram Russia sipaiten an bei mek chu muina ril ru na tak zet ti soya afa pa chu heng ang mun hlo om tur hian a phal theilul lawani atibok Zelensky an Russia laka malangam lawa nei to apu Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan thotran ni khan Russia sipaiten en anin do meka North Atlantic Treaty Organization nei to chu Russia lawa puin anrama Russia malak na do zonga che chuak ngam lawa apu nei to chuan min pomani chuan soi mai se ani lo poin Russia an hlo wanga min lalu thailo ani point chiang takin soi mai ro se hei hi thu dikani tia President Zelensky thu soi hi Kyiv independent chuan ata langa President Zelensky chuan NATO member ram te chuan NATO kan telve kher lo poin ven himna min pe thei sela tia kan pomangai to ani hei hi in do top theina tur po ani ati Ukraine in NATO member ni adil na hi Russia President Vladimir Putin an Ukraine do tura thutluk na siam chan bera mi thiam te chuan an ngai ani ma se tu nai khan Zelensky chuan anramin NATO member ni an dil na chu atham ral to angai ti soi chuaka NATO hian min pom theilo ti ka hriat nuwa NATO zom chung chang chu ka ngai ven to lo tang rual ram hi thil har sa ma chon an hlawa Russia ne na in be hian hlawani ti in tun thlati lam khan Zelensky hian lo soi to bok tun haya Sasprin in an komna Zelensky chuan Russia in Mariupol hlan tura an ngen na chu an ti hlotlin sak theilo thu soin an thil du hi kan ti hlotling theilawa kan mi te an tha hnu eng tin nge kan ti theiang a theilo hul hualani ati Russia in Ukraine khapuya lak theidan om chun chu mi zong tha chimit ve kan ni thu Zelensky chuan a soya Kharkiv emo Mariupol emo Kyiv emo po an kut hlan turin min phut ma se mi puiten an rem ti don lowani Russia chuan khopui ruak chi an la theiang ati Russia chuan February ni somni pali khan Ukraine hian run trana he indona kalpui tura thu petu President Vladimir Putin chuan indona hi special military operation ti avu thung ani Russia in Facebook le Instagram akhap Russia khopui Moscow a ko chuan thotran ni khan Meta platform noya social networking site pani Facebook le Instagram chu an che dan uchuak taka wangin Russia ram chunga man khapna ati chuak Prosecutor General's Office of Russia chuan Russia dikna an palju saka wanga an chungchang hi ngai tuani thu soyani Meta hian an mani dan siam ngei bo chin tongkam deng khong tak tak po san phal sakba ka Russia special military operation chungchanga thu diklo po sangli zanga chuang la thlatura an gen na chuan hol saka hei ba ka an platform kaltlang hian
phalna nei lawa pun khom na te huai khota ni thu prosecutor chuan a soi ko thutluk na hi man ngal tur ni ma se he khap na hian WhatsApp messenger o huam tel don lo thunga ni prosecutor general office le Russia Federal Security Service chuan meta hi Russia le asipai te do zonga malak na akal pui wangin Russia sum don na lam thil akal pui en rem ti lo bok ani China in Russia tan pui zel don China ambassador Zhang Hanwei chuan Moscow chungchang soin Russia sumdong lian te mai ba ka Russia bazar lian te chu na sataka an pui tur thu le chu tiang tur po chuan China sumdong lian te chu in ring reng turin a hril ani Hanwei chuan hrek na chungchang soilan chu soilo tun hi mun ol lu khana hun tha takani ati tuna hian ramdang din mun hi a chhelea company lian tak tak ten chona tharna satakan nei me kani lopek chungchang thlengin ang honga chu wang chuan tun hun hi hun tha ani ati Chinese Foreign Ministry thupuang tu Wang Wenbin chuan China le Russia ten tho ho na thatak economics mai ba ka insum don ton na thatak kan nei me ka China hian khothlang ramin Russia an hrek ta mai chu keini chuan kan thlo ve lova kan in thian that na hi alapa ngai rengani ati Russia palai chuan Russia President Vladimir Putin an kum sang hi somni pani kum top lama Indonesia in G20 summit andon tura tel nge yatum ti asoya karma sakhan Poland chuan G20 atanga Russia tel tir lo dan tur Washington chu soipuima se Russia ro chuan tel nge yatum thung ani ole khati zongkha Russia le Ukraine boina kal zela thu thar kan mu kan puan theite chu ania Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong zong te in zawai chunga kan lo me